he tuipuya changa thira barel anlak chwa hian thuruk rap thlak tak akeng tela achin an han hon cha chuan eng thuruk nge barel chunga hian lo ti chu shia chwa anitani barel chunga chuan mishing taksa troi ralchan mek hi alo ringa miruang troi chan mek chu tunge ni po an shemai theilawa mase a taksa a liam dana changin rong taka thani ti ero hairwala ni law hetia barel chunga ruangan charma karni malama khan barelan charna mona changa melnga vel hla chuan me chepakhat alisa chuan police te kholin anu chepa chanchin asiat lo thole abyak po theime lo tho a reporta police ten Omar chena mona karin a chena ina anwasun chuan Omar inlwa nei tupa chuan lolomin Omar inlwa chu a entira mase Omar inlwa chung chu alo ruak veka arwak satlia poni lavin siam chatura tana chuat sung te po ti kho vekania police chuan alisia nena chuan anu chepa chu ama du thu ngeya inson chhuak le kalbawani anrin thu chu anshila ain lo ana pa puin niruk ni sari ve lai chu a mo to lo thu alo chil boka mase alisia chuan beidong do lovin a chhanem ngai na chuan anu chepa chunga thil thleng dik tak chu a hai chuak ta ni kumsang ni som pasari ania Chula Vista California San Diego Bay chuan marine worker hovin nan thoka an tuipui enkol huam chunga chuan thir barrel pakhat hi an check masak zok chuma an mu mi lo chu an muwa lunga ve vakte tan an nok sak theiti an shiata wangin lak chwa khomolama payangai ni puin pai turin an kalchilani barrel an ven fia chuan an hnuailama brick hian alo wai betlat ti an muwa tupo he barrel da tu hian barrel hi akalson thailo nan brick hian a wai betani nge yang tin an ngai tuwa barrel chu longa an hlanga marine worker pakhat chuan miruang troi mek rim cheto tak chu a mutani heti mek la hian melnga vela hla chuan me che pakhat alisia chuan anu chepa zungin mangang takin a huna mang meka karni vel lai chu anu chepa chanchin hi a sheto lawani anu chepa Omar hi an unaw zinga ate berniin an pani hian anin ngai bikin anin thlahlel chin leya mase alisa hian pasal fanau tenein inshang achang lo thei talawa in ngai viau ma se chenshan alo ngai tani unaw in thlahlel ta emem chu cellphone mangin chanchin anin ngai venton renga anin bicham che reng thin ani Omar hian alisia hi minshing tu kanu tilawa chuan kanu pani na ti hiala September ni somthum kumsang ni som pasaria chuan thil engkim chu adanglam zawtani hemini tlaya hian alisia le Omar de chuan anu chenaina inmu tumin anlo soilok to a an rahman na angein alisia chu anuina athleng masa a anu chenaina thlen chuan Omar ero alo velawa alisia chuan a khol ngala mase apik theilawa ti chuan messenger a message a thon leya a message thon chu a receive ti alang ngala alisia chuan ngai chhatakin message en huna mir reply vele mayang atia mase rei tak are ta ka wangin are ru chu anuam lo chan to hleni khola chang silawa message la a reply box silawa anu ina aronin lan box silaw mase mani in nem chupin a chian tenen an leng chhuak venga zute inin phone call message po angai sak pe rilo nyang tin ina chuan howa muthil atum tani mase atuk zinga chuan anu chuan aron khola inaw Omar hi ibetlang thayem ka betlang thei me lo a chanchin ka shelo reng maya enge sia tin aron zot le tamaya chuta cha chuan aliseri ruhana chu azwa le tani ti chuan Omar in lwa nei tu pa Timothy Cook chu a khola Elise chena chinga block nga vel chawhla Omar hian inlian lem lo tak alwa veya ain lwa na pa Timothy chuan Omar chu September ni somthum zana chuan zuwa ina arui viau thu alo shila ti chuan zana amu bak chu a mole to lo thu Elise nena hian alo shila Elise chuan engma tilwa hle na chinia asiat lo wangin
police station a kalin a unaw pa bo thu report awazyak luta ni mase police te chuan be se lo tak main an lo ngai ven thalo hleya anaw chu ama du thuwa kalbowani an lo rin sakngal deuh ringota ama du thu ngeya kalbowani lo ti fin fiana a omani lo chuan nuchui na kan kalpui thelawang an lo ti saklat peka mase alisia chuan anaw chuan akal na tur hmun soilovin ama in ngoi rengin akal bo ngot don lo ti asia da wangin police ten mala do lo ma se aman athei angin malak chu atum tani to swala alo to paltakin tin damdoin le station tina lokap te thlengin akal chila a unaw pa chian tele a chung te song song biain a chin changa zot poka ma se tu main a chanchin soitur an lo nei lova Omar cell phone history a chhoi tira chuta chuan September ni somthum chu cell phone a man nun berani ti a sha chhuak zuyani anu inakal tura anin tiam ni che khaniya darkar somli pariat aliam le meu chuan alisia chuan a chian tele an chung da som khomin Omar chu an zong ta topa Santiago Bele a che vel zong zong zonan tumani ti chuan October ni sari Omar bo changa niriat nuwa chuan alisai chian de chuan Omar kar chu kongsira an mu tho arun sha tir ta hlau maya kar chu Omar chena changa block thum vel le ka hla alo renga akar chunga chuan Omar bungrua engemo alo nuala a chena ina chenga pem chhuak ne ta se enga tinge akar chu kholaya akal san ngotang ngai tuana chu ati thui ta le ni kar omna Alicia e awathlen nu chuan 911 a khol ngala a unaw pa bodan chu thil ni dan pa ngai ani theiloti fin fiana anei ta boka ki chuan athu soi chu police te puin ngai puimo sakta yin an bo zoi ta shama Alicia chuan Omar chena in da pa enfia sakturin police te chu ngena Omar chena ina chuan engemotal chu mu anin be se ani Chula Vista police officer te chu Omar chena ina chuan an vakal tangeya ain nei tu pa Timothy Cook chuan lodong songin Timothy chuan Omar chu ni rukemo ni sari veldon lai chu a mu to lo thu alo soya Omar chena ina lu an du thunshil chuan Timothy chuan alo phal hleya in hnung lama in te ve tak kilpum chop mai emo ti mai tura hian Omar chu alo khosa ve china maktak main achung chu alo ruak veka a chhuat le bangte po chu ain hi khokna sa hleya chei chatan tumemo ti mai turin alo omani carpet te po alawin khok vek towa chhuat chu tuin achia nonna alare lauti sha takin ala nong deuh chepa in chung ruak heu hwaw le drop taka wang chuan Omar chu heta hian alo cheng ve chin ti po oi ati har zok lek lekani Omar chuan abungwa zong zong pek felin a chena in chu a chwa santa nyang tia rin mai te po a ol renga police te chuan Omar nu ma engma an mulo wangin a chena mun chu an chwa san le taringota mase Elisero a beidong do lo anaw kar chu a cheka kar chunga thil om zong zong chu uluk taka en chiangin chuta chuan thil leina receipt hi a mu fu ta a receipt date anen chuan pakhat chu a chena venga pharmacy pakhata damdoya leina niya pakhat le chu fast food restaurant a thil leina ni receipt date chuan September ni somthum alo ni ve ya hei hi an biak po theilo ni anu ina in mutura anin tiam ni khani Alicia chuan receipt chu kengin police te hena akala hei hi Omar thil leina niya adei ta chang hian kan biak po theilo niya khan thil te po ala le ngei ti a chianga heng dora hian akal ngei ti a chiang buka min chui sakle sham ro uti in awangen le a police te po chuan an lo bo zui saka pharmacy le fast food dora te chuan kalin CCTV footage chu an check ta a Omar chu alo lang ngeya alandana chuan lungai na le ru ha na emo ama te siom tu po anei ni in alang silova thila leizo chuan in lampanin a hoti po an chi thei bokani ti chuan in a thlenhu chuan a cell phone chu ain off ngala biak thei ani to lauti an che chhuak ta boka ain lo na pain Omar chu ain son chhuak to atia
se pangai takin inson chhuak ni se September ni somthum nulama pokhan a cell phone chu a thive ngal ngot tur ani lawa a poisa man na po atop zui ngal veka thil mak takani hetian hu chui na akal mek lai hian Santiago Beya barrel chhunga mishing ruang anno charve boka ruang chu barrel chhunga blanket ukatwam niin aban aron lol chhuaka forensic department in ruang autopsy antingala ruang chu alo troi deu to wangin tunge ni anshimai theilawa amai ro chu ataksa vina hiam mun somruk pathum laya anei ti an mu chang hleya an mi ruang chhar chuan hliam na taka twar ti chu a chang hle ni victim kere ka chuan te tu lo oma chun phang chuan tunge ni shiatan tumta a Santiago Beilama police te chuan an che vele an khwa a mi bo report an don te chu an chung te kon tekin mirwang chu ron enfia turin an ti zela chuta chuan Alicia po biak niin Alicia chuan mirwang chu anu chepa Omar nge yani ti a fin fia ta ni Omar chian tele an chung te chuan Omar chunga thil thleng chuma kan tin chia thiam po haran ti hleya an twar tak zet bokani amai ro chu an torna chu da chariin heti taka ronga thattu hi an zon mu watlo chuan an unau pa thattu chu kholaya poisoi lo angmain zalen takin awa kol mai mai don ti an sia da wangin nu chui tu de chu an pui bom nga zung zunga nu chui tu de chuan tuipuya barel chu ama ani ngot theilo wangin vatnu chhia tu anom don ti siain Bay Area a tuipui panna long chuana munle kongdunga CCTV engemaza omchu an endika September ni somthuma changa annulam chu an enfia tani ruangan charmani lok October ni som pakhata chuan Ford F150 pickup truck hian longleng pakhat hi ahnung lama nukin longchhuana lama chuan aron tlan puya longleng chu fresh water kan ti mai luisa nga te anmanna tana long anman chi ni sia tuipui kalnana man antum shim shim po chu thilmak ani ngala pickup truck chuan longleng chu tuipui lama chuan anor luta longleng chu tuya an tleng thlacha chu ari mel le ngala tuya chuan thil ri tak aphur ni hiana langani longleng chu mi pakhatin akhala CCTV in ahmu phak lo na lama chuan atlan pui ta daya ti chuan kara chuan pakhatin alo nga ka dargar khat nu vela chuan longleng chu aron let le a chuta chuan maktak main longleng chuan athil rit phur de chu awa pai nge mundanga awada ti mai tur hian longleng chu akalam ayin tuya chuan alang tha a akang tanal mai ni pickup truck kha ashing lam niin mi pahni an ni nge ya amai ro chu a hlatham ema wangin car details le mi pahni te chu tungen ni sha thei an ni telawa amai ro chu nu chui tu re chu beidon an tum lo Bay Area changa kongpui chuan CCTV le kongdunga CCTV footage zong chu an check le ta veka chuta chuan pickup truck chu highway lama konga chuan an mu fo le ta ni gas station pakhata CCTV chuan chiang zokin pickup truck le ahnunga longleng te chu alo la fu takiau maya truck driver chu kar changin chhuaka convenience store chuan aluta convenience store CCTV chu an check le ngala pickup truck driver chuan t-shirt sen le ke korbul ba ka lukhum akhuma a mel chiang takin langlawma se a ke korbul ha ka wangin a chona a te tu chu chiang takin alang ta hlau maya te tu an hmu warwal chuan e he tin an ngai twa ngal a chan chu a chona te tu chu an voi khat mu na ani tlat lawani a ma a an lo mu to na chu victim Omar in enfia tura an kal khana niya Omar in lwa nei tupa Timothy Khan ke korbol lau hain in chungan lu khan anei tupa chon hnung lama te tu design danglam takha an lo mu chiang ema an la thei ngel lawani ti chuan Timothy Cook chu primary suspect ber alo ni ta a nu chui du ri chuan Timothy chetla chu an en thli thlai ta ngalani ain kota en thlain akalna chinle enge ti an en sui ringa jum khatsu a ina chengaron chhuakin garbage bag duma hian bolhlo aron khai chhuak tewa akar hnunga chuan phurin ain khal chhuaka police te chuan traffic duty checking ti tur anga tidingin an lo check ta a
garbage bag chu an enfiak ngala chuta chuan carpet hu ningnoi le puan then khat ba ka bleaching man na nu ma le arim na takte chu an mu chhuak ta a police te chuan a car chu lain evidence tan manan tum ngalani lungleng phurnana an man pickup truck po kha an mu chhuaka forensic lamin an enfia don mek buka tichuan Timothy computer chu an han enfia zuya a computer a chuan Omar bank details an mu chhuaka a social security number ba ka amimal thil poimo enge muza chu Timothy hian alo shevekani tichuan atwal thana chan tur omang chu an che theita a poisa wangani Timothy chu an han chui chiang taktaka kumsom pasari chung lungina twal tha atuma wangin hunalo mang to ti an che chhuaka tunhnai maya run chhuak thei alo ni reng bukani thil thlendan chu September ni somthum zan khan Omar chu ina a howa ina thlen walin ain lo na pa Timothy kuk chuan siam sheinen alo ma chon ngala asuma do wangin voisum ruk chuangot mai Omar chu a vitani anuk ma le fin fiana ti bonan Omar in lo chung chu athian fai ta veka thisen nu ma po atire theinan carpet thlengin a hi ka banga thisen kaina te po aziat thok vek bokani bleaching mangin a mun ma de chu a chia faile veka Timothy ro man na hi akal dik teu hleya mase Elisei beidon dulawna wangin arwa man na manga thodik thup atumna zong chu hailanin a ta vekani Timothy chuan Omar ruang chu a thiam pakhat in pui tirin tuipuya chuan anwa the thang ta a ruanga the thang ni tlaya hian Timothy hian Omar bank account na poisa omchen khat chu ama account na ATM kaltlangin a transfer ham buka evidence chu atam ma to ni phathei rual ani to lawa Timothy chu Omara atha wangin manani ta a second degree murder charge or tirin state prisoner kumsum nga pasari chung lungin tang tura achung thu relania Timothy champai ro a champa hian engma shilovin ain pui tira miruangan pai ti po hi alawin she ve reng lo anioma a shemna mu engma soilan om velawani